Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Mihringte tana thil harsa tak kan tih ngei ngei ngai si chu kan rilru put hmang thunun hi a ni a. Midangte an inthunun thei lova, an buai phili hunah pawh hahdam tak leh thlamuang taka awm theihna te, Mi inlaksak an tum chang pawh hlimna thuruk nei tlat te hi thil tih theihna ropui bik tak a ni. Mi thenkhat chuan ring tak taka an au te, mi chunga hnuai chhiah taka thu an sawi te leh an dikna an hai lan theih nana nasa taka an beih te hian mi chak tak niin an inngai thin a. Mahse chakna tak tak chu midang hnuai chhiahna atangin a chhuak thei lo. Kan rilru put hmang kan thunun tlat tawh chuan kan chheh vela thil thlengin min tibuai thei tawh lo va. Midang thusawi avang te, thil eng emaw a thlen changa kan thinlung a khawih dan leh kan hun kal tawh kan thil pal tlang te vangin kan rilru a hreawm thei tawh ngai lo. Kan chheh velah eng pawh thleng se kan nghing ngai lo va. Thlamuanna nen hun kan hmang thin. Thinurna vanga kan chet dan thin te han ngaihtuah ila. Mi tuemawi min zah lo tak leh tham lo taka kan chunga thil tha lo an ti a. Tawngkam chhe tak taka min an khum chang te hian kan theihna zawnah kan lo inveng ve a. Nasa takin kan lo bei let ve thin a. Nasa taka an khumin lo thin ur let ve mai la, kan nunah hahdamna leh lungawihna min pe lova. Engmah a siam tha hek lo. Thil thleng tha lo tak kha a tipun lun zawk thin. He khawvel zirtirna ah chuan miin kan pawi an sawi chuan kan bei let ve tur a ni a, ngawi rengin kan tuar tur a ni lo an ti thin. Mahse thinurna kan chhan let hian rah tha a chhuah lo va, thinurna leh buaina nasa zawk a thlen thin. Hmelma pa hian kan thinurna hi remchang ah lo la a, Kan ngaihtuahna a thunun theih nan hmanrua hmang thin a. Thil dik leh dik lo kan thliar hran theihna te, fim taka kan ngaihtuah theihna te kha kan thinurna hmangin min lak bo sak thin. Kan thil dawnsawn dan a fuh lo vanga thinrim taka kan chet chuan finna kan tlachham tihna a ni. Kan ngaihtuahna kan thunun theihna hi midangte tihsual hriat thiamna emaw, sual vul lenna hmanrua a ni lova. I hma indona lo thleng hi nangmah i beih tur a ni lo tih i hriat chian zia lanna a ni. Inhnialna leh diriamna zawng zawng hian kan chhan let vek an phu lo tih kan hriat thiam hunah chuan thil tih theihna danglam tak mahni inhriat chianna kan nei thin. I thinurna chawk tho tur leh i dawh theihna in a tlin loh thlengin i lakah tha lo takin che thin mahse i rilru ngaihtuahna i thunun theih tawh chuan mi in engtin pawh ti che sela awmzia nei tawh ngai lo. Tunge i nih i hriat chian tawh em avangin i thiamna i hai lan a ngai tawh lova. Invenhim i tum thinna pawh a lo reh tawh ang a. Pathianin fel takin ro a rel thin tih i hriat avangin phuba i lo lak ve a ngai lo. I hmelhriatte zinga mi chak tak te ka han en la. Thinrimna leh lungawi lohna avanga ring tak taka au thin leh rilru mumal nei lova che buan buan thin an ni ngai lovang. Harsatna leh buaina karah pawh fim tak leh phili buai lova che thin te an ni. Chutiang mite chuan diriam leh hnuaichhia te pawh tawk thin mahse an nghing ngai lova. Nasa taka chhan let aiin fing taka hmalak an thlang a, thinchhe taka chet aiin hahdamna leh dawhtheihna an thlang zawk thin. Mahni rilru kan thunun theih chuan indona kan bansan hun kan hrethiam thin a. Indona tam zawk hi chu keimahni bei tur a nih loh vangin inhnialna at thlak tak te kan tlansan a ngai thin. Mi a tak te kan hnial chiam hian mifing kan nih phah lo va. Anmahni ang lek kan nih loh nan inhnial buaina leh inhauna hi kan pumpelh hram hram tur a ni. Mi thenkhat chu a chhe lam zawnga engkim her kual tum chi an awm a. I tel ve na tur chi a nih loh vangin chung lakah chuan fihlim tum tlat thin ang che. Mahni rilru thunun hi nitin kan zir thar reng a ngai thin a. Mahni invawng tak chunga kan nihna kan hriat chian te ngai a. Kan ngaihtuahna leh rilru put hmang hian min thunun vek tur a ni lo tih kan hriat a tul bawk thin. Thinrimna leh thawpikna te lo thleng thin. Mahse, kan nungchang leh kan chet danah kan lan chhuah tir nghal buan buan tur a ni lo. Kan thinurna chu a reh thuai thin a. Nimahsela kan thinur avanga kan chet chhuah chiah hian nghawng tha lo leh pawi tak a lo nei thin. Mite thusawi leh awm dan apiang kan lo chhan let ve zel a. Na tak tak kan lo an khum ve hian hlawkna a nei lo va. Engah mah kan ngaih loh thiam poh leh hahdamna leh thlamuahna kan nei dawn a ni. Mahni rilru thunun thei mi chu tu tan mah tihbuai theih an ni tawh lo va. An rilru hruai kawi tum emaw, an thin tih ur tuma beitute pawh an hlawhchham thin. Finna an neih tawh tlat avangin a taka chet buan buan an duh ngai lo va, hahdam takin an inthunun thin. Min an mahnia thil danglam tak awm chu an hmu a. He khawvela mi ni lo chakna mak tak an hmu thin. Mi tam tak chuan dikna an duh vangin thinurna nasa tak an nei thin a. Mi tu emawin dik lo tak an chunga an tih chuan chhan let ve a, tawrh tir ve kan duh thin a. Chu natna chu kan vuan tlat a, khakna in kan thinlungah zung a kaih thin. Mahse chu natna kan vawn tlat chuan min ti che thei a. Kan thlamuana min laksakin inchhir fo turin thil tha lo min tihtir thin a ni. Chuvain Pathian hnena kan buaina te kan nghah mai hian kan tana tha ber a ni. Kan chunga thil thleng te Pathian kuta kan hlan hian kan na ta sawt tihna a ni lova. Thil thlengin min nghawng ve lo tihna pawh a ni hek lo. Engkim hmu vektu leh dik taka rorel thin Pathian kan ring tawk a, a kutah rorelna kan hlan tihna a ni zawk. Mi tam tak chuan mahni chakna leh theihna te kan lo chhuang thin a. Kan tel ve lohna turah nasa taka beiin kan hun leh tha kan lo hmang ral thin a. Mi dangten kan theihna leh chakna te hmu ve se, kan chunga thil tha lo titu te hi thungrul ve ila tiin mihring ram atangin hma kan lo la ve thin. Mahse kan thunun phak lo leh kan siam that thei lo thil a, lo inham buai ve lo turin Pathianin min duh a. Kan lo beih ve nasat poh leh keimahni kan intina zual thin a ni. Pathian hian amah ring a, hahdam taka nun lo hmang tur leh rorelna chu a kut a hlan mai turin min duh a ni. Thinurna hian kan chhungrilah hna thawk a, tur ang maiin min ei chhe thin a. Mahse Pathian kuta kan hlan ngam chiah khan zalenna leh hahdamna kan hmu thin a ni. Mi thenkhatte chuan an chunga tisualtute an ngaidam a, an thinurna an pai daih chiah hian misualte an vulh lian niin an ngai thin a. An sualnate an en liam niin an inhre thin. Mahse kan nunah sual hnathawhin thuneihna nei loh nan leh Pathianin thil dik lo zawng zawng a hmu vek a, a hunah chuan a rorelna tiang a rawn lek ngei dawn tih kan rinzia tarlanna a ni zawk. Kan tawrhna thenkhat hi chu a na lutuk a, kan hliam te pawh a thuk viau thin. Mahse kha natna kha i vawn tlat a, i thinurna i tih lan khan i chunga tisualtu i hrem lo va, nangmah i inhrem zawk tih hria la, anni chu an tihsualin a uai rit ve lo va. Thinrimna in a phuar lai che khan hma lam an pan daih tawh a, hun kal tawh thlir let a i inseh ruh teuh lai khan anni chu tui takin an mu thin a ni. Pathian kutah engkim kan hlan hian kan tan a hahdam thlak thin a. Engkim hmutu leh hre vektu Pathian chuan kan tan fel takin ro a rel dawn a ni tih hi ring ila. Kan tana ruahmanna pawh kan thil tawn te ai khan a ropui zawk a ni tih kan ring tlat tur a ni. Tunai huatna leh thinrimna khan i tan reng chuan i hmalam huna i malsawmna dawn tur tam tak i bawhpelh ve thei a. Chu chu Pathianin a hriat avangin hmalam pan turin a duh che a ni. Kan hun kal tawh kan thinurna leh lungawi lohna te hi awlsam taka thlah mai theih a ni thin lo va. Zankhat thil thu a reh vek thei pawh a ni lo. Mahse kan thinurna te Pathian hnena kan hlan apiangin Kan chakna thahrui a lo insiam thar thin a. A tawpah chuan kan hun kal tawh vanga kan thinurna te a vain kan lo thlah thei thin a ni. Kan mihringpuite tawngkam emaw, phatsanna leh diriamna te hi kan hahdamna leh thlamuanna kan hlauhna tur atan chuan an te tham lutuk a. Engah mah kan ngai tur a ni lo. Mi ni chungah thil tha lo tinreng an ti a. I chhiatna tur zawngin bei thin che mahse, I natna leh tawrhna te kha inthunun tir lo la, i tan Lalpan hna a thawk mek a ni tih hre reng ang che. Pathian hnena ta hahdamna leh thlamuanna kan neih tawh vangin midangte chet danin kan hlimna a tichuai thei tawh lo a ni. Khawvel zirtirna chuan min hmangaihtute leh kan hmangaihna phu a hlawh chhuaktute chauh hmangaih turin min hrilh thin a. Mahse hmangaihna dik tak, Pathian thinlung ang kan put theihna hmangaihna chu midangte chet dan leh awm danah a innghat lo va. Inhnialna aiin remna kan zawnna te, huatna aia khawngaihna kan thlan zawkna te hi hmangaihna dik tak lan chhuah dan chu a ni. Mi tam tak chu thinrim reng mai te, mahni dikna chanvo humhalh duh vanga midang bei let reng mai te, Huatna thinlung kha tak pai reng mai te an awm a. An thinrimna ho te pawhin an tawngka chhuak leh an chet dan te, midang nena a inlaichinna thlengin a ti chhe thin. Innghirnghona hian thlamuanna a thlen ngai lo va, buaina chinfel nana tlak lo bawk tih kan hriat a ngai a. Mihringte inkara inthen hranna te leh hahna a thlen tam zawk a ni. Kan thinurna tur tawk hi chu nitin mai hian kan tawng thin a. Min seltu te, dik lo leh fel lo taka kan chunga che thin te leh kan rilru khei zak thil kan hnena sawi duh tlat te an awm thin. Mahse hmangaihna nen ke kan pen chuan chung thil thleng te chu kan thungrul ngai lo va. Inhnialna leh buaina nasa zawk thleng tura thlemna te pawh awlsam takin kan hneh thei a ni. Hmangaihna kan lantir hian kan chak loh vang a ni lo va. Nasa taka an buan buan a. Inhauna chaw chhuah aiin hahdam taka ngawi renga awm hi a harsa zawk a. Mi chak tak nih a ngai a, chuvai hmangaihna hi kan chakna hnar a ni. Mi nun rawng tak nih aiin mi rilru tha tak nih hi harsa zawk a. Insual bur burna a tel ve nih aiin min cho em em tute laka tlawm turin chakna kan mamawh nasa zawk a ni. Hmangaihna awm lohna hmunah inngirnghona a thleng thin a. Chapona leh mahni dikna hai lan chak tlatna te, hun kal tawha min tinatute kaltir mai thei lohna te a lo lian thin a. Remna leh muanna thleng thei si lovin inhnialna at thlak takah kan tlu lut fo thin. Hmangaihna chuan chu inhnialna at thlak chu a ti reh a, inhauhna te a ti bo va, huatna a thai bo va, ngaihdamna a chawi sang thung. Mi in hmangaihna nena ke a pen chuan amah beitute lo beih let ve vek a tum ngai lo a. Mi thenkhatin min beitute en liam mai hi chak lohna an ngaih laiin hmangaihna nei mi chuan tuna tuarna leh hrehawmna chauh a thlir lo a. A chakna thahrui a hmanna tur, indona tangkai lo leh awmze nei lo chu en liam mai thin. Mite chuan i thinurna te, i thungrulna leh khakna te hmuh an inbeisei thin a. Mahse hmangaihna i chhan let chiah khan mak an ti thin a. Inngirnghona leh mahni dikna humhim duhna te chu hre bel hle mahse, hmangaihna a chhan letna hi chu an hmuh ngai loh avangin mi mithmuhah chawisan in i awm a ni. Hmangaihna chuan midangte lak atangin a la hrang che a, i thlamuanna a vawng tha thin. Hmangaihna chuan midangte i nunah tha lo taka an chet theih nan phalna a pe lo va, khakna tur lakah i thinlung a veng tha zawk a ni. Hmangaihna nena ke kan pen chuan engkim hi a zangkhai thin a. Thinurna leh mahni dikna pho lan duhna phurit ten min delh tawh lo va, tuman kan hlimna min chhuhsak thei hek lo. Hmangaihna chuan zalenna leh thil tih theihna a keng tel a ni. Kan han inhauh deuh buan buan hian a hun lai chuan kan thawl ve hawk mai thei. Mahse rei a daih lo va. Nakin hun atan hmangaihna hian remna leh hahdamna min pe zawk a ni. Hmangaihna kan neih chuan kan hun kal tawh a kan natna te khan min uai bet ngai lo va. Inchhirna leh dik ber ni duhna phur rit kan nei lo va. Indona kan hmachhawn ve tur ni miah lo ten min tibuai ngai lo. Indona tam taka hnehtu zawk kan nih theih nan chuan nasa taka beih aiin beih let lo tura kan rilru kan hneh ngai thin. Kan thei lo pawh Pathianin a thei a ni tih hriain hmangaihna thinlung nen Pathian kan ring tur a ni. Mahni dikna humhalh tum lovin remna kan um zawk thin a. Midang laka danglam takin kan rinna kan lantir thin a, chu chuan he khawvel thim tan hian enna petu-ah min hmang thei a ni. Hmelma pa hi engkim tichhetu a ni a, Pathianin i tana dah malsawmna te kha a lak bo sak thei lo che tih a hria a, i rilru hruai kawi tum zawk thin. Indona tangkai lo leh awmze nei lova kan buai nan te, Kan thinur chaw thawh nan leh Pathian thil tiam kan hawisan theih nan te, mihring anchhe lawh hmang leh sual tak te a rawn hmang a. Kan chungah thil tha lo tak tak te thlen tirin kan rilru min chaw buai sak thin. Pathianin kan tana ruahmanna kawng zawh theih loh nan kan tana tangkai lo zawk min ngaihtuah tir thin. Kan rilru hruai kawi tur hian thil lian tham leh hriatthiam awlsam takin a lo thlentir ngai lo va. Kan awm ti nuam lo rawih thei thil inhnialna te, kan rilrua cham reng tur sawichhiatna te leh kan kawng zawh mek a dik ta lo emaw ni le ti tur khawpa lunghnurna te hmangin min tibuai thin. Hmelma pa chuan mihringte leh thil thleng hrang hrang te hian min ti thin ur a. Kan rilru chawk buai turin a hmang thin a. Kan fimkhur lo chuan keimahnin kan lo bei let ve vak mai thin a. Thil awmze nei lovah kan hun leh tha kan lo khawhral thin a ni. Kan rilrua chaw buai hian mak tak mai chu hmanhmawh taka che nghal turin min nawr thin a. Kan dikna chanvo humhalh tur leh buaina chingfel tur pawhin hmanhmawh tak kan chet nghal a tul niin kan hre thin. Tangkaina nei lo thil te a kan inham buai nan hian pawimawh zawk kan hlamchhiah thin a. Buaina te tham leh ho lam taka kan thinlung kan tih kha miau chuan Pathianin kan thinlunga a dah hma lam pana kan kal theihna tur kawng a ti ping thin a. Chu chu hmelma pa thil tum ber a ni. Thlarau lama than len kan duh lai tak te, rinna kawnga ke pen a, thu awi taka hma lam pan kan tum lai tak te hian min dotu an lo lang thin a. Thil thleng palh ve mai a ni lo tih kan hriat a ngai. Hmelma pa hian i hmasawnna a hmu a. Pathianin i tana ruat tawh chu a ti bo theih si lo vangin i rilru hruai kawi sak che a, kawng dang zawh tir che a tum a ni zawk. Thil thleng zawng zawng i chhan let loh khan Setana hnathawh lakah i him thei tihna a ni. I nunah hian i chauhna thlen tur te, inngirnghona tangkai lo a hnuk lut tur che leh i rilru tibuai tura Setana mitirh an lo lang thin a. I chak lohna laia hriat vek avangin chumi chawk tho tur chuan i mihring puite a hmang thin. Chapona i neih chuan i chapona chawk tho tur te, i thin a chhiat viau chuan i thinchhiatna chawk tho tur te leh rinhlelna i neih chuan zawhna tam tak i neihna tur thil thleng te rawn tir thin a. Mahse thil thleng chu i hriatthiam chuan a fawng vuantu zawkah i tang ang a, thil thleng zawng zawng hian chhan let an phu vek lo tih i hrethiam dawn a ni. I ngaihtuahna i pekna tur thil te i hrethiam ang a. Bing tak leh fimkhur takin Pathianin i tana ruat sa kawng chu i zawh thei ang. Hmelma pa chuan i hlawhtlinna leh i hlimna ngai pawimawh lem lo va. Pathianin i tana ruat kawnga I kal loh kha a duh ber chu ni. Chuvang i thlarau tana puitlinna kawng i zawh lai tak khan i nun a lo ti buai thin a. I rinna sawhngheh a awm dawn ve leh hlauhna te, rinhlelhna leh inremlohna awmze nei lo zet hmangin a bei thin che ni. He thil i hriatthiam chuan i nuna harsatna leh buaina lo thleng ten an ti buai thei tawh lo cheng a. Pathianin i tih tura ruatsak che ti hlawhtling turin i ke i pen thei dawn a ni. Sual hian kan kawng zawh mek atanga min pawh pen tum thin mah se, Pathian kan thlir tlat chuan kan thlan tur dik tak kan thlang thei thin a ni. Kan nuna harsatna min siamsaktute tana tawngtai hi thil harsa tak a ni. Kan thin urna te chu tisa taka lo chhan let ve kan chak thin a. Min sawi chhe bawng bawng tute, kan chhiatna tur zawng thin te tana tawngtai hi harsa hle mah se, Pathianin kan tih tur min pek a ni tlat si. Kan khawngaihna an phu vang ni miah lovin kan tawngtai sakna khan keimahnia khakna zung kaih tur lakah min veng thei a ni. Kan laka misual tak te, min tinatute tana tawngtai sak tur leh malsawmna dil sak tur chuan tlawmna leh chakna danglam tak kan mamawh a ni. Mahse kan tawngtai sak a, mal kan sawm theih phawt chuan Kan chhungrila huatna phur rit a lo kiang ang a, thinrimna leh phuba lak chakna thinlung te lo reh dawn a ni. Kan thlarau nun hi bawlhhlawh kai lo tura kan ven theih nan tawngtaina kan mamawh thin a. Ngaihdam thei lo nain kan thinlung a ei chhiat loh nan kan laka misual tak te tan kan tawngtai fo tur a ni. Hmelma pa hian kawng hrang hrangin min bei a, kawng dik lo kan zawh theih nan leh khakna in keimahnia zunga kaih theih nan nasa takin min bei thin a. Mahse kan lo beih let ve lo va, kan tawngtai chiah khan kan chungah a duh dahin a che thei lo va, a thil tih theihna chhuhsakin a awm thin. I kutah indona a awm tawh lo va, Pathianin engkimah min thawhsak thin a ni. Kan tawngtai sak avang hian kan laka rilru chhe tak putute thil tih chu a dik ta e tihna a ni lo va. Kan ngaihtuahna ten min thun a loh nan leh Pathianin engkim a hmu vek a, dikna in ro a la rel dawn a ni tih kan rinzia tilangtu a ni zawk. Thungrulh kan duhna a lo reh a, Pathian kutah kan innghat thei thin a ni. I natna thlentute zinga mi tam zawk kha chu anmahni an kehchhiat vang te, natna tam tak an tuar avanga i chunga sual an ni maithei. Thinurna leh khakna a an thinlung an kha vangin an kalna apiangah chu thinurna leh khakna chi chu an theh thin a. Midangten an lo nei ve nan an chungah thil tha lo tak an ti thin. Anmahni an inrin tawk lo em avangin midangte an sawisel thin a. Natna thuk tak an nei avangin awka vin leh ring tak takin mi an hau thin. Chu thu chu i hriatthiam hunah i chunga mi tha lo tak pawh ni se, i hmuh dan a lo danglam tawh ang a. Nangmah ang tho a Pathian hmangaihna mamawhtu an ni zia i hrethiam tawh ang. An thil tih leh an ngaihtuahna te chu hriatthiam sak vek a, lo tawrh mai mai tur tihna lam a ni lo. Anmahni zawl tawk leka i dinhmun i tihniam tur a ni lo va, an chungah sang takin i ding chhuak zawk tur a ni. Huatna pai reng aiin tawngtai sak thei turin inremna i zawng ang a, chu i tawngtaina chuan thu i awizia a tih lan bakah i tan thlarau zalenna a pe ang a. I hlimna chu midangte i laka an chet dan ni lovin Pathian nena inlaichinna a innghat thin tih i hrethiam tawh ang a. I thlamuanna pawh Pathian i rinna avanga i nei te. Engkim hunah pawh i chhiatna duhtu i tawng ang a, i natna thlen duhtuten an hual vel thin ang che. Mahse chutih hunah chuan i chhan let duh dan khan i nihna ti lang chiang dawn a. Tawngtaina leh remna hmanga chhan let a, Pathian kuta i nghah ngam chuan Setana'n i rilru hruai bo a tumna lakah i him tihna a ni. I hmelma tana tawngtai sak kha thil awlsam a ni lo. Mahse thil tih theihna a keng tel a, i thil thlir dan a thlak danglam thin a, i rinna a ti chak a, Pathian duhzawng thinlung i pu thei thin a ni. Chu hnehna chu i chan theih nan Pathianin chhan neiin he khawvelah hian a dah che a, chu chu eng thil mahin a ti danglam thei lo. I that tawk lohna te, i fel lohna leh midang nena inkhaikhinna hmang tein sualin a bei che nih pawhin Pathian avangin i hlu a ni tih hre reng la. Hmelma pa dawt thu vangin i rilru lo ti buai lo vang che. Mi tam tak hian miin an hlutna hmu se an duh a. Mi ngaihsakna leh hriatna an thlahlel thin. Mahse eng ang fakna leh ngaihsakna pawh dawng mai la, Pathianin min hriatna anga hriatna ropui leh thuk hi chu tu lak atang mahin kan hmu thei ngai lo vang. Mi thusawi avang leh i hlawhtlinna avanga i hlutna i teh dawn chuan i that lohna an sawi chhuah hunah leh i tlak chhiat hunah i hlutna a bo mai dawn a. Pathian avanga i hlutna erawh chu engmahin a ti bo ve thei ngai lo va. Thil thleng avang leh midangte ngaihdan avain a inthlak danglam ve ngai lo. Pathianin i nihna a tih chu i nihna dik tak a ni mai. Pathiana i hlutna i hriat theih nan chuan he khawvelah hian tihpalh thil thua lo piang i ni lo tih i hriat a ngai a. I pian chhuah hma daih tawh khan Lalpan a din tawh che a, nangmah khan chanvo ropui tak a dah sa vek a ni. He khawvel hi chuan chu chu an hmu ve lo va. Mi tam takin hnawl che mahse Lalpa chuan a ta i ni zia a ti lang thin. I hlutna te, i thinlung leh i theihna te kha Lalpa chuan chiang takin a hmu vek a. Khawvelin a hmu ve lo vangin intilung ngai duh suh. Hmelma pa chuan i hlutna i hriatthiam hi a hlau em em a. I hlutna i hriat loh chuan i tana tha ber i beisei ngam lo thin a. Thudik aiin dawt i tan zawk thin a. I ngaihtuahna sual ten an titlu thin che ni. Pathiana i hlutna i hriat chuan he khawvel mite ngainat hlawh lo mah la. Pathianin a pawm che tih i hria a, chu chu i tana thil pawimawh ber a ni. I hlutna i hriat chian chuan i awm lohna tur hmunah awm ve ṭalh tumin i insiam rem chawp ngai lo vang a. Midangte thusawi avangin i nihna i theihnghilh ngai hek lo vang. I nuna thutlukna siamtu chu Pathian chauh a ni tih i hre reng dawn a ni. He khawvel thlir dan aṭang chuan kan lan dan te, kan hausakna leh kan dinhmun te hian kan hlutna a keng ṭhin a. Nimahsela Pathianah chuan kan nihna ang ang hian kan tling tawk a ni. A siam dan che kha tha ber i nih lohna anga lan i tumna kha Pathian hmaah chuan tangkaina a nei lo va. Eng pawh tih lah a hmangaihna che ngai reng a ni. Pathian hmaa i hlutna i hriat chuan mite hnawl leh duh loh i hlauhna kha a reh tawng a. Midangte ngaihdanin a tibuai tawh ngai lo vang che. Chhan ropui tak nei a koh i nih zia hriain huaisenna leh mahni inrintawkna nen hma lam i pan thei dawn a ni. Hmelma pa chuan i hun kal tawh i hlawhchhamna te, i chak lohna te hmangin i tlin tawk lo zia a hriattir thin che a. Chutih hunah chuan Pathian thu ah ding nghet tlat la. I hlutna chu i thil tih vang ni lovin. Lal Isua'n i tana a thawhna avanga i nei a ni tih hre reng ang che. Lal Isua inpumpekna, a hmangaihna leh a khawngaihna te hian i hlutna a tisang em em a. Midangte ngaihdan mai maiin chu i hlutna chu a tihhniam phah lo. Pathian hriatna nen i hun i hman tawh chuan midangte nena i inkhai khin thinna te a bo vang a. I tana Pathian ruahmanna danglam leh ropui bik chu i hmu thiam ngei ang. Engmah ni lo leh hlutna nei lo nia i inhriat chang pawhin Pathianin tihsual a nei ngai lo va. Mak tak leh duhawm taka duan i ni tih hre reng ang che. Chanvo ropui tak chang tura siam i ni a, a siamtu che hian a hmangaih bawk che a. Chu thu chu i hriat chuan tuman i chanvo an chhuhsak thei ngai lo vang che. He khawvela hlawhtlinna te, kan beih hram hramna te leh kan bungrua te hi rei lo te atan chauh a ni a, ral leh mai tur an ni. Chuti chung chuan mi tam takin he khawvela thil ral thei hi an um nasa em em a. Hausakna leh mi ngaihsan ni duhna in a ti buai thin. Chung thil te chu mi in nei vek mah se, lungawina tluantling an hmu ngai lo. Nakin hun thlirtute chuan he leia thil awmte hi an ngaihlu ve lo va, chatuan atana lungawina an neih theih nan an bei zawk thin. Chatuan thlirtute chuan he khawvel kan nun hi kan bul tanna chauh a ni tih an hre chiang em em a. Kan thutlukna leh kan thil tih zawng zawng hi tuna kan thil hmuhte aia ropui zawk daih atana inbuatsaihna a ni. Midang chunga i chet zia te leh fiahna i lo hmachhawn dan te khan Pathian mit hmuhah chuan pawimawh nan nei vek a. Hmelma pa chuan he khawvel thil tlo tak tak te hi thlir a, ngai pawimawh turin min duh a. Nimahsela Pathian leh chatuan nun kan thlir tlat chuan engmah in min ti nghing thei tawh ngai lo. Harsatna ten kan thlamuanna a ti chhe thei tawh lo va, thil awmze nei lo te umin kan buai tawh ngai lo. Mi tam tak chuan he khawvelah an ro te an khawl khawm thin a, an thil nei leh midang ten an hmuh dan te an ngai pawimawh thin. Mahse heng bungrua leh thil hlu te, hming thanna zawng zawng te hi he khawvel piah lamah kan chhawm thei lo. Midang te nuna thu kan sawi dan te, kan rinna a kan dinzia min an hmuh te hi he khawvel kan chhuahsan hun a pawimawh zawk chu ni. Hming thanna zawng zawng te hi he khawvel piah lamah kan chhawm thei lo. Midang te nuna thu kan sawi dan te, kan rinna a kan dinzia min an hmuh te hi he khawvela kan chhuahsan hun a pawimawh zawk chu ni. Chatuan thlira kan nun leh kan hun te kan hman tlat chuan chuai ve thei lo thil ropui kan khawl khawm tihna a ni a. I awm lo hnu pawha rah chhuah tur chi i tuh mek a ni. He khawvela kan nun piah lam kan thlir avang hian kan hna te, kan chhungkua leh kan tih tur pawimawh te kan hlamchhiah tur tihna a ni lo va. Engkim fel taka rem a, a hmun tura dah rem thiam a pawimawh a ni. Thil pawimawh zawk luahlan khawpin khawvel thil chhe thei te kan ngaihlu tur a ni lo va. Keimahni tana nung kan ni lo va, khawvelin min tihbuai tum thin mah se, thil pawimawh zawk, he khawvel piah lam ram kan thlir tlat a ngai a ni. Pathian kan hmuh hun tur leh kan khawvel tawp hun tur kan rilruak an dah tlat chuan kan hma harsatna te kan sutkian dan a lo danglam thin a. Fiahna leh harsatna te chakna min petu leh rinna kawnga min sawh nghettu an ni thin. Kan chunga harsatna thlen chhan zawng lovin Pathianin enge min zirtir duh a neih tih kan ngaihtuah zawk thin. Chona i hmachhawn zawng zawng te kha vawiini atan chauh a ni lo va. Nakin hun atana Pathian buatsaihna che a ni. I ngaihtuah dan a dik tawh chuan midang i hmuh dan a lo danglam tawh ang a. Kawng daltu mai ni lovin thlarau nei ve tho an ni tih i hmu thiam ang a. Khawngaihna leh dawhtheihna te, ngilneihna te nen midang i en rem thei tawh dawn a ni. I tawngkam te, i hmangaihna te leh i chet dan zawng zawng kha midang tana thil tha i kawhhmuhna kawngah pawimawhna an nei vek a ni. He khawvela i buaina the i hmuh len viau chuan a pawimawh zawk chatuana i thlarau dinhmun tur i hlamchhiah thin a. Hmelma pa hian i hlawhtlinna leh i thil neih te khan i hlutna a tarlang niin a ngaihtir che a. He kan hmuh theih chin chauh hi kan nuna pawimawh ber emaw kan tih theih nan kan mit a ti del thin. Mahse he lei hi kan in a ni lova, kan tana pawimawh zawk chatuan hmun a la awm a ni. Vanah kan ro dik tak a awm tih kan hriat chuan eng pawh hi chan ila pawi kan ti tawh lo. Hun rei lo te atana hlimna umin kan buai tawh ngai lo a ni. Chatuan kan thlirna hian hahdamna min pe a. Nakin hunah tangkaina nei tur thil te buaipuiin kan lungngai tawh ngai lo. Ngaih pawimawh tur dik tak kan hria a. He khawvel piah lama hlutna la nei zel tur thil pawimawh zawk buaipui nan fing takin kan hun kan hmang thin. He leiah chuan eng pawh thleng se, Pathian ruahmanna leh a thutiam hi engkim dang zawng aiin a ropui zawk a ni. Thil awmze nei lo te avanga phur rit tak phurh nan chuan nun hi a tawi lutuk a. Hlauhna ai rinna kan thlan zawk theih nan te, buaina aia remna kan duh zawk theih nan te hun remchang kan neih thin a. Vawiinai nun dan leh i duh thlanna khan he khawvel tawp huna i awm dan tur a hril dawn a ni. Pathian rinna nghet tak i nei a. He khawvel thil te i intih buai tir loh chuan eng thil mahin a ti nghing ngai lo ang che. Pathian ta i nih zia inhria la. Mahni inrintawkna leh chakna thahrui nen i ke pen la. Chatuana i thlarau tana hahdamna tur zawngin chumi hun chu thlir thin ang che. Pathianin mal min sawmsak rawh se.